tun tuma kan ngai thak le tur thupui chu chin chiana lo thlen hun a hun le rei zong ti ani chin chiana hun hi atoi em a aral thuayang tun hun vantir kau pali ten thipali an che lai hi kau kan ni na chan hun chu ani chung thil te chu lo thleng tur ania khovel thiam lo changta na ro rel na na satak lo thleng tura hian khoya nge pathian mi te ta na in hum him na chu thin ur na chu are ma lo chuan khoya nge anin hum himang zohona chuan lir hing thlipui politics a in beina te chu vantir kau pali ten an chet lai a huwa pathian kau rantan himna alo om ria pathian vantir kau chuan a hril ang thil tin le thi te chu atle lo nan chel ri ania vantir kau chak tak chu ni chuana chau mu ania he vantir kau chak per hian pathian nung chin chiana akenga chatuan nunna chang tur te chala chin chiana apea he vantir kau chung nung ber o hian ani vantir kau pali te chu thununa na tho zo ani ma chung thla lowa chel tir ni he boina hun hi alo thlen chuan du thlanna tin mai chu siam fel ani towa khongaina aom to lova sim lo te tan zangina aom to lo pathian chin chiana chu ami te chunga aom to sia ani helai thu tanga kanin enfi na tur poimo tak mai chu he chin chiana hun pathianin ami te achin chiana hun hi hun rei tak ani don lo ti ania toy te hun rei lo te chung ani dona chu wang chuan tun hun hi antinge ti kha tun hun vantir kau pali ten thipali an che lai hi kau kan ni na chan hun chu ani ati ani chu wangin tun hun hi chin chiana chang tura som le kau kan ni hun ani a chu chu ngai thatu lova nu chon emo ngai sak du lo tu te chu pathian zangai na tel mia lovin ro rel na ti to pani huna chuan chin chia zo ani huna chuan ngai sak na setenan adu tha la ti tu chu thlen tir phal ani to don ani chuwangin kan ma lok ni to lovin tun hun hi du kan thlan fel na hun tur chu ani pathian chin chiana chang tur nge du kan thlan don setena chin chiana po changmai turin ti hi ani chuwang setena chin chiana chan kan du chuan a tha ni mai pathian chin chiana chan kan du ni chuan a tha ani mai ni soi tur vak le soi the vak om chuang lo kan du thlan na ani awangin pathian chin chiana chang le dong ngei tur kan ni chau theina turin tun hun hi mang changu pathian tan in bo sayangu pathian lam i hoyangu ti hi kanin somna ani e lalpan malmin som sak theu ro se amen.